Thei le, kan rawn lang leh ta hlawl mai. Thlirtu zawng zawng te leh kan channel duhsak taka min subscribe saktu zawng zawng te chibai ka buk a che u. Buaina leh harsatna neuh neuh vangin video thar kan rawn nei hlei thei lova a pawi kan ti a, in hriatthiamna khan dil hmasa a ni. Hei tunlai boruak ah Mizoram leh Assam buai te pawh kan lo hria a, a pawi kan ti a, chutih rual erawh chuanin ah kha intih buaina bikah khanin Mizoramin dinhmun tha zawk a han chang tih ka han hriat khan kan lo lawm ve em em a ni. Tih theih erawh chu kan nei tlem hle a, ah he he inner line reserve forest ah mel 504 lai maia zau inchuhna avanga buaina leh harsatna neuh neuh Zoramina a tawh te hi chinfel a nih thuai theih nan ah kan awm huna kan lo tawngtai pui reng dawn che u nia tih kha eh ni sela tin chutiang bawkin ah Burma lam pawh a la buai chhunzawm zel a a pawi kan ti a chu mai bakah tun hnaiah hripui leng avangin an buai em em tih te pawh kan han hre leh zel a a pawi kan ti em em a ni Burma tan pawh kan tawngtai zel a ni tih kha ka han sawi hmasa duh a ni awle hei vawiinah hianin Tun tumah hianin he Malaysia awm Mizo Fellowship pathum zinga pakhat Mizo Christian Fellowship of Malaysia, MCFM, ten tanpuina hnam dang hnen atangin an dawng dawn a. Chu chu MCFM quarter, Pastor quarters ah bungrua an rawn dah dawn a, chumi hmun chu tunah hian kan pan mek a ni a. Ah tuna kan awmna hmun hi Bukit Bintang kawngpui lun em em thin kha ah a ni a hei helai hi KFC kha a ni a ah tichuanin ih he lampang kawng zebra eng nge ni hei kawng tial hi ih zebra cross awmna lampang kawng hi he lampang hi ih Pudu kan chenna veng lampang a ni a kan video hmasa lamah kan tih lan tawh kha. Hei kan hrethiam mai awm e. Heng lai hmun hi kawng lun em em mai thin kha a ni a, ah kar vel kal vel pawh vei vah harsa khawp a, mihring leh lirthei tamna hmun thin kha a ni. Amah erawh chu hei lockdown avangin heti hianin reh thuap mai a ni. Hei helai KFC pawh hi a lan danin an khar te pawh ang tawh e. Hemi KFC sirah chiah hianin biakin kha a awm a. MCFM biakinn kha a awm a, hei a piah leh maiah ahh quarters kan tih chu a awm a ni. Tunah hian kan thleng chu ni tawh mai a quarter chu tunah hian hei enge ni mi an lo thleng khawm tawh em aw kan hre lo va kan lut thla ve nge aw hei lai hi ni a tunge lo awm tawh hi pu an te a awm tawh a pu mawi te a ah pu ta chhuan a aw hei pu ma reng a ani. Hei hi quarters chu ni mai hei ti hian hei ni chhung awm dan chu hei vawiin ni ah hianin ahh boruak te that loh avangin mi tam tak kha han insawm chi kha ni lo a a ti hianin a hrisel tha chin kha kan insawm a ni ber mai heng lai mi hi u Vante eng nge ni awmzia hei buhfai vel hi. Aw heng ho hi tum hmasa lama tanpuina kan dawng a la chuang vang ho a ni e. Hei pute chhuanah khan chinah khan a va chhuak zawk a hei a rawn lut leh dawn a hei khati hianin tunlai chu Zofate zingah Malaysia Zofate zingah hripui ah leng nasa ve tawh a hei fimkhur a ngai hle a ni ti hianin fimkhur sen erawh a ni lova theih chin chinah chuan kan fimkhur ve a ni hetiang hian kan inkap thin a hei kan hrethiam mai awm e. Awle hei a rawn thleng chiah a. Tunah hianin emaw hian bungrua chu a rawn thleng a hei heng an unload char char dawn a ni hei ti hian hei heng hi bungrua chu a ni a umm tui chi ngat maw aw aw tikhan a rawn thleng a hei kan thiar a kan sawi tawh ang khanin mihring ka indaih chiah lo deuh va ah tunlai hri leng velah hianin. Kan insawm chhuak tam ngam si lo va. Aw tiang kha hei a boruak chu tiang hi a ni e. Aw hei an buai khawp mai. Okay okay. Okay okay hei sister fel tak a ni a. Um tha em em a ni. Aw an buai khawp mai kan pu te hei. Aw Mahni pawh min pui a hei kan buai khawp a ni hetiang hi kan hmang chu a ni e kan lawm khawp mai. Eh chau tawh em eheu va in fit ve eh hei panga puia pawh a buai khawp mai hei a tui maw aw ale ale kan pastor leh puma renga chhung lam an lo tang a hei an rem mawi dawn khawp mai hei. A tha e. Aw hei an zo a zo. Ah hei kan inchhung inchhung chu a khat a khat chu ni der mai hei a thahnem khawp mai umm hun harsa leh khirh tak karah hetiang a tanpuina M_C_F_M hian kan dawng hi kan lawm em em a. Hei hi hriat reng tlak niin kan hria a, chuvang bawk a ni. Hei hi video kan siam chhan hi hriat rengna tan hun harsa ah pawh tanpuitu kan nei a ni tih kha a han ti lang duh a, Pathian hi tha a ni. Tunah hian hei thla kan la dawn a ni, hei ani hi hruaitute an ni min tanpuitute an ni a, hei sister te an ni a, an ni hi hnam dang pakhat hi vai kan tih ang chi kha a nia, pakhat hi China a ni a. Aw tihian thla kan la dawn a ni an ni hi min tanpui tu te an ni a aw inchhungah kan la lut tel tawh a mi pakhat chan hi engtiang a du nge tih kha hei aw aw a tui buh aw mi pakhat chan khan an chhut chhin dawn a ni a tui cheng sawm maw aw Ngawrh tel hi to viau ania tunlai hi eng sawmpanga vel aniang hei chu aw anih kha umm purun sen leh alu leh purun var hi kg chanve te kg chanve cheng ruk cheng hnih cheng riat cheng sawm mana hei dang aw umm cheng sawm ah maw aw tichuan a chungah eng eng nge awm toothpaste Toothpaste hi chenga vel ami chenga hi ka lei ngai lo ngawrh cheng sawm te chuang thin ani aw cheng sarih cheng riat ah i dah teh ang cheng riat aw chuan hei hi hmai tumna chenga chenga dah la soya sauce soya sauce hi cheng li ve ve aw chenga nge chenga ve ve dah thin teh aw cheng sawm aw cheng sawm ah aw hei hi Ni dut. Dut. Cheng cheng thum. Aw, cheng thum ah dang hei chu. Maggi. Maggi. Cheng li. Cheng li. Aw. Cheng li. Chi cheng khat. Chi cheng khat. Chini. Chini cheng. Zamo. Chini cheng. Kali ngai lo ka chu. Cheng thum mo. Aw. Sanghatin hi. Cheng li. Cheng li. Hei hi bean. Hei pawh hi tomato sauce bean a ni chengli. Aw chengli a dah mai rawh aw. A zavai hianin za leh chenga a nia. Cheng za leh chenga ang vel maw? A nia zaman hu a ni chu. Zaman mi pakhatin zaman hu. Cheng za ang vel aw cheng za hu dawng a ni maw? Pakhatin za zaman ang vel an ti tlat a. A nih chuanin a vai thu ah chuanin mi sawmriat ai maw kan intih sawmriat vel a nih chuan sangriat vel a to a tam ve hle mai a. Chengza cheng aw aw chengza chengza chu Burma in singthum sanga vel maw India in sangkhat leh zasarih vel a ni mi pakhat chanpual chu a lawmawm hle mai. Okay okay enge aw min zawh ang aw. Chanpuina ka han dawng a. Hei hi engtin nge hma i an lak dan? Aw chumi hma in a ni hi MCFM a coordinator a ni a, tu leh pawimawh a ni hi hei chhuak thin a hma la tu a ni. Tanpuina an dawn dan a kha engtin nge ni? Anmahniin min rawn pe tawp nge nge ni nangmah in a kuai va hai ve nge ni? A khalai boruak kha min ti em? Maw ni e alawmawm. Nia hei ih tanpuina hi hei Pathian zara kan dawng Ve nual ta a lawmawm viau va. Tichuanin hei vawiin nia pawh ti zat mai hi kan dawng a. Tichuanin i zawhna tak kha an chhang nghal ila. Nia anmahni an kua va hai deuh hi a ngai a, ban zu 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 phar sei ve hi a ngai a. Tichuanin ih ah ih Petera ten tihianin kan chhang teh ang che. Petera khanin Galili ram ah dil dung leh vang kha a hre em em a nghaleng phar awmna kha a hre em em a ni chuan nghate deuh awmna te kha a hria a khatiang deuh khanin ah buh leh bal awmna hi hriat ve kiau hi a ngai a zu zen deuh a ngai a ni tih kha ka han chhan na a ni rawh se. Tun hi mi chhung chhungkua in ti mai ang sawmriat mi sawmriat tan chhungkaw sawmriat tan ka chah a hei sawmriat tan an rawn thleng a han chah hluai pawh hi ah a rawn supply tur te lam atang hianin harsatna awm ve thin avangin keimahni chan khawp tawk ni si a rawn pe tu tur a rawn pe tu te lam atanga pawh harsa lo deuh zawk a. ah an rawn supply theih nan hianin a ri ah a ri eng nge kan tih ang ih a zat hi tuk thiam a ngai khawp mai. Ei leh bar kan lo harsat takah chuan ti hianin kan han dap a ah a ram mi kan thian te leh kohhran hruaitu local lam te kan han indawr a tichuanin a va apply na tur awm kha chu a rawn lang mai a. Hei pa ber hi a cher sawt ang reng khawp mai tunlai hi hei tihianin mahni in theuh ah mahni chanpual theuh kha an hawn an hawn dawn a ni umm he hei uba ta te siama te a hei tlana te a ni hi hei an awm teuh mai aw heti hian helamah. Pastor in a lo ziak char char a, a lo chhinchhiah a, a la leh la lo te kha umm tikhan he lama pu vuan ten a lo sem a, pawn lamah khatiang khan kan ti a ni. Inchhunga han luh huk huk lah kha hei kan boruak nen a fuh chiah si lo va, tiang hma kan la a ni. Siama te pawh tluang takin awle awle ka umm Pathian hi tha a ni e. An sawi zawl khawpui USA tih kha kan en deuh tlat tlat tawh a chuti maw aw hei hi kan sawi tak ang khan pakhat chan pual a ni hei hei hi buhfai hi buhfai hi kg sawm kg sawm a ni a hei bag khat buhfai bag khat an tih chu a ni hmun hla ah bungrua kan thawn leh dawn a an tana rawn kal harsa ang chi kha ih a hlawmin chhungkua 12 dawn lai a 11 zawk niin ka hria eh an awm a chu chu hian bungrua hi kan thawn ang a sawlai ah an niin an lo nghak ang a tichuan a phur man an lo pe ang a eh tiang chuan hei an thawn dawn a ni tunah hian hei hlang mek a motor ah umm awle hei hi kan hun hman dan zel chu a ni e aw heng ho hi kan thawn phei dawn a ni. Kan nula chuan vote a nih hi hei an chanpu a a rawn la ve dawn a ni umm in tam tha maw chiu zo chiah a a he chu a tha e ih kan video hi duhthu a sam lo deuh mai thei a ih kan bele but deuh a ih a en a a en a nuam lo deuh emaw a en a har deuh a nih pawhin min lo hrethiam dawn a nia umm hei lockdown hi Malaysia ah hianin tum thum an pawn na a ni a tun hi a tum thum na a ni a ih tun tum hi June thla tir atang khan lockdown total lockdown a ni a tichuan June July tun thla August nen hei thla hnih kan hmang liam tawh a total lockdown an chinah khanin an pastor khan a sawi tawh a ah tanpuina hi hmun dang dangah te pawh kan dawng thin te rawh aw kha kha tun lo hi a hma mi ho kha ih vawiin zah vel nge ni tawh ang le tanpuina hi tun lo hi chu chu kan sawi ang khan tiang a hlawm pui pui hi chu tum sarih vel tur a ngai ta ila tichuanin. A then te hi chu nichina Pu Mapuia sawi ang khan amana a va tihsei atanga kan dawn te nia. Chuan a then te hi chu hei keimahna ka thian tha te rawngbawlpui tlawmngai ten in mamawh hi community ah an rawn ti a tichuanin e kan mamawh e kan lo kep tlawm takin kan lo chhang thin a chutiang chuan kan lo dawng bawk a tichuan tuna kan sawi ang khan tlawm pui pui chu tum sarih tha lo ni tawh a tin a te lek neuh mi sawmhnih sawmli khatiang te bawk a awm teuh mai a hei kohhran te Kan tawngtai a Lalpa min chhang tak zet a tin Lal Isua kan nei hi a thlamuan awm a, hun lo kal zel turah pawh hian lungngai be chhe lutuk lo ila Lalpa'n tih ang hian a hausakna reng rual loh hi min pe zel turah pawh ngai ila amah hi i au phawt tin a ke bulah i tlu lut phawt mai ang u tiin mi ka sawi duh ber chu Lalpa kut chak hian ang nasa khawp mai maw. Chuanpuina dawn tawh ah hianin I hnam dang pawl kha ni ve vek na tawrh pawl nge society a ni ve nge mimal te an ni nge? A lo mimal cell group a lo in pawl khawm si milian si thil tha ti duh si mi tanpuina nei duh si ang ho te khan a ti ang kha tichuan i michina pawh pawh i sawi te kha chu welfare ang ho tak tak an ni ta maw chu ding tu in pawl khawm Atanga mimal tak a rawn tih te pawh atanga inpawl khawm te pawh. Ring lo mi te an tiang chi hi an awm ve mial em? Hemi welfare atang hian ring lo mi an tam. An tam maw? Aw anih chuanin Tanpuina dawn tawh ho ah pawh khanin ring lo mi hnen atanga dawn te pawh a awm ve tho. A bik takin ni kum lo ni ah khan ring lo an tam leh chuan a. Kumin chu kha michina kan rawn kal te pawh kha welfare mah ni se. Pathian hnenah lawmthu sawi zawk lo te khan rawn ti zawk a maw? Ni e, ni e. Hmanrua mai ni kan nih a ni A lawmawm khawp mai hei, ni e. I hun harsa i mang an laiin hei tanpuitu Pathian zarah kan han tawk kan han nei hi kan lawm em em a ni tih kha kan han sawi leh duh a. I engpawh ni sela hei boruak hi a tha chho zel te nih chuanin i video dang te pawh rawn neih chhoh theih te pawh kan tum ve leh tan dawn tawh ang a. Eng pawh ni se tun atan chuan khati zawng kha ni phawt sela tum dangah hun dangah inhmuh leh kan tum dawn a nia.